Tui alh thei tel lo chuan khawnvar chu a mit mai thin ang hian kan rinna pawh hi chutiang chiah chu a ni. Kan sawi tawh angin kan fimkhur lo a nih chuan he hringnun zin kawngah hian thil tam tak min ti chhe thei a awm a, chungte chu rilru ngui vang te, thil tha lo tih tirtu avang te, chin dan tha lo avang te, beidawnna leh hlawhchhamna avang te, inlaichinna hrisel lo avang te, tuarna leh lungngaihna avang te a ni thin. Heng zawng zawng hi kan hmachhawn thin a, Pathian chuan hneh vek turin min puih a duh a ni. Amah erawh chu harsatna hian min chim buai reng bik lo va, kan hun tam tak chu nitina kan nitin hnaah te, in lam hnaah te, sum chungchangah te, intihhlimnaah te leh thil chi hrang hrangah kan hmang thin a. Eirawngbawl a lo ngai a, bawlhhlawh paih a lo ngai a, bil hrang hrang pek a lo ngai a, naupang homework tihpui a lo ngai a, kawng hrang hrangin nitin buaina tur hi a lo awm thin. Chutianga buai reng reng chuan nitin hun kan hmang liam thin a. He thu ka inbuatsaih lai kan kawta tuihawk luan kawr chu bawlhhlawh in a hnawh khah avangin thenfai a ngai a, ruah tui chuan ka room a carpet chu tih huh a ngai bawk a. Hringnun hi nitin tih tur hlirin a khat a, min tibuaitu thil ho te te hian min chenchilh reng thin. Inven lawkna chang kan hre lo a nih chuan kan rinna hi a tihlum hial thei a ni. Dema chanchin hi thuthlung thar buah lang tam lem lo mah se, a chanchin tawi te kan hmuh atang pawh hian mi inpe zo tak a ni tih a hriat a. A lan dan chuan tlangval tlawng awl pangngai niin chhungkaw ei zawngtu ber a nih hmel lem loh. Chanchin tha hrila theihtawp chhuahin Paula nen vawi hnih ngawt an zin chhuak a. Tum khat pawh lung ina Paula a tan laiin Dema hian tan ve pawh huamin a bul hnaiah a awm tlat a nih kha. Nimahsela, hun a lo inher liam zel a, a phurna chuan a tlin ta lo. Bible chang lungchhiat thlak ber pakhat chu Paula'n Dema chuan tunlai khawvel hi a ngainat avangin mi kalsan a tih hi a ni. Hemi hnu atang hi chuan a chanchin reng reng kan hre zui tawh lo a ni. Eng thil nge thleng ta le? Kan tan hriat theih dan kawng a awm tawh lo. Mahni inphatsana Krista tana rawngbâwl chu peih tawh lovin he khawvel nawmna chu a thlahlel ve ta pawh a ni mai thei. Paula khan a rinna a phatsan a ti lova, sualah a tlu pawh a ti bawk hek lo. Zeldin thubawl chuan a lawina kohhranah a kir leh a, Paula nen chanchin tha hrila an vah vel dan chu inchhuang takin a sawi pawh a ni thei. Mahse, a ngaih pawimawh zawng chu a danglam tawh. Krista aiin khawvel chu a ngaina ta zawk a ni. Paula nena chanchin tha hrila zin ve tho Timothea nen chuan an inang lo hle mai. Timothea khan Dema ang bawkin thlemna a tawk ve tho a, mahse a rilru a tlak ve lo. Timothea pawh khan beihna leh neksawrna te a tawk ve chiang alawm. Paula pawhin he khawvel thila inhnam buai lo turin a ti nghe nghe a nih kha. Krista Isua sipai tha tak angin hrehawm mi tuarpui rawh tiin Paula pawh hian ka fa duh tak tiin a ko hial a nih kha. A tu zawk nge i nih? Dema nge Timothea a tu zawk nge i nih ve le? Kristian tam tak chu dema kawng zawng hi zawhin an dam chhung hun an hmang tawp thin a. Krista chu lal leh chhandamtu ah an pawm a. Krista chu an nuna pawimawh a lo ni tawh thin. Mahse hun a lo liam zel a, Krista chu an hnawl a. Khawvel thil chuan Isua chu an luah lan tir thin. Nitin eizawnna leh khawvel thil hlimna te chuan an nun chu a nawr nghing lawp lawp a. Isua thawnthu a hnim hling nei zinga theh ang lek kha an lo ni thin. Nimahsela, khawvel lungkhamna te, hausakna te, bumna te, Thil dang chakna te chu a lo luhin thu chu a dip a, rah lovin a awm thin. Engatinge heng thil te hi a thlen thin? A chhan tam tak a awm anga chung zinga pakhat chu hun nawr chepna avang a ni. Kan hnaah kan buai lutuk avangin Pathian kan theihnghilh a. Nu pakhat chuan, Ka duh hun hunah ka tawngtai thin. Mahse, nau awm tur ka neih chinah chuan ka tawngtai kha ta hle tiin min hrilh. Pathian kan kalsanna chhan pakhat chu Mi in min chim buai vang a ni. Pa pakhat chuan Kristian ka ni a, mahse kan hotu hian nun danglam em em nei turah min ngai ang tih hi ka hlau a ni tiin lehkha min rawn thawn a. College zirlai pakhat chuan High School ka zirlai kha chuanin ringtu tha tak ka lo ni tawh thin a, mahse tunah chuan hmun dangah lehkha zirin ka awm a, a hniak tam lam ka zui ve ta a ni tiin a rawn inpuang a. Tin a dawt leh ah chuan sual kan zep ruk thin vang a ni. Pathian duhzawng chu enge ni tiin kan ngaihven duh lova, thlem kan nih chang pawhin sual ti reng chungin engtin nge ringtu ka nih thei ang tia kan ngaihtuah thin avangin sual te reuh te te pawh sual lian takah a lo chang thin. A tawp berna hi buaina kan tawh fo na a ni. Chu chu kan thlarau nun kan thunun that tawk loh vang a ni. Kan Bible chu chhiar lovin kan lehkhabu dahna kan nghah tir ngat ngat a, hmanhmawh takin kan tawngtai a, ringtu dangte nen inpawl ho tura inkhawm phurna te chu a lo reh ta a, midangte rawng kan bawlsak pawh a tawp ta. Mahni kan induh tawk viau a, kan thlarau nun chuan kan Lalpa leh Chhandamtu Isua Krista khawngaihna leh hriatnaah chuan lo thang lian rawh u tih hi kan hlat zual zel thin. Tui alh thei tel lo chuan mei a mit thin tih hi theihnghilh suh. Chutiang chiah chuan tui alh thei Bible tawngtaina ringtu inpawl hona tel lo chuan kan rinna chu a thang lian thei lo. Chutianga kan awm chuan Setana chuan hnehna a chang tawh tihna a ni. Pathian rin lohna sual thangah chuan kan awk thin a ni. Kan nitin nun hman dan chuan kan rinna chu kan tidai tihna a ni. Engtia chinfel tur nge ni ang le? Rahbi hmasa ber chu kan harsatna hriatchian hi a ni. Kei chu Kristian satliah mai ka ni tiin kan thlarau nun chauh chhan chu chhuan lam atan thil ho te te kan thur chhuak a, Pathian pawh in ngai pawimawh vak lo turah kan dah bawk thin. Bible bu pumpuia kan hmuh thil pawimawh tak mai chu Isua chuan kan nun kawng engkimah a thuneihna zauh zel a duh tih hi a ni. A ngaihven loh lai reng reng a awm lo a, sual chuan kan nun kawng engkimah min fan chhuak vek a, Pathianin chu chu nawh reh vek a duh a ni. Mi tam tak chuan kar khatah ni khat chauh Pathian tan kan pe a, ni ruk chhung zawng chu kan tan chauh ni turah kan ngai thin. Kan nun dan thlir chuan Pathianin kan thlarau nun chauh a ngaihven a, kan lei lam thil, kan hun, kan pawisa, kan hna leh chhungkua hi a ngaihsak lem lo ni awm takin kan nung. Kawng leh lama sawi chuan Pathian chu hmun khatah kan dah tha a, tichuan kan duh dan danin kan nun chu kan hmang tihna a ni. Amah erawh chu hei hi kan tihsual lian tak chu a ni. Hetianga kan awm hi Setana chuan a beisei reng thin. Kar khata ni khat chauh Pathian kan chantir a, kan nun a then a zar chauh kan pek hian Setana chuan hnehna ropui tak a chang tihna a ni. Engtikah emaw chuan Setana chu tihtlawmin a awm anga, Krista Lalram chu din a ni dawn a, chu chu tun hunah pawh hian Pathian chuan nangmahah bul tan tur chein a duh che a ni. Eng thilin nge Krista laka ta ti hrang che? Nangmah zawk khan i nun chu thunun i duh loh avang a ni lo maw? Krista Lalram chu i nunah zoh thei lo turin eng thilin nge dal che? A chhan chu eng thil pawh ni se, khek nei hauh lovin tunah hian i nun kawng tinreng chu Krista hnenah hlan rawh. Bible chuan, I awm dan tur chu Lalpa chungah nghat la, amah chu ring la, aman a ti vek ang. I felzia chu eng angin chhuah tir la, a ti a nih kha. Mi zawng zawng hi nitina kan hun chan zat chu a inang vek a, zawhna pawimawh tak chu, chu chu engtia hman tur nge tih hi a ni. Mi tam tak chu nilengin an hnaah an buai em em a, A thente erawh chu an hman em em thung. Kan buai em em avangin nilengin kan buai char char a, hunin min daih lo thin. Chutih rual chuan mi thenkhat chu an hman em em thung. Hlimna zawngin an dap kual a, an ning thuai thuai a, hlimna tur dang an zawng reng a, a enga pawh chu ni la, Bible chuan a dik lo ve ve a ni tiin min hrilh. Englai pawh a tul em em reng thin mi pakhat chanchin hi hrilh che ka duh a ni. Chu pa chuan, Englai pawh a buai reng mai hi a pawina awm em ni? Bible chuan taima taka hnathawk turin min ti a ni lawm ni? tiin mi zawt a. Kei chuan Bible chang ka kawhhmuh a. I kutin tih tur a hmuh apiang chu theih tawpin ti rawh. Kut dawng dah chuan retheihna a thlen thin a, mi taima kut erawh chuan hausakna a thlen thin tiin. Mahse, he pa hi chu buai lutuka hnathawk thin a ni a. A sawi dan chuan kar khatah darkar 60 emaw 70 emaw lai hna a thawk thin a ni awm a, a nupui fanau pawh a ngaihsak hman lo va, hahchawlhna hun pawh a nei lo va, an nupa chu inthen mai thei dinhmunah an ding a. A fate chuan amah chu an ngaihsak lo va, a hriselna in a tuar a, a duh ang taka thil a kal loh avangin a beidawng a. A nihna takah chuan a hringnunah chuan hlimna leh muanna a nei lo. Mi thenkhat ve thung erawh chu an hman em em a, an awm dan chu an ning a, hlimna leh nawmna tur zawngin an tlan a, duhkhawp reng an hmu thei si lo. An ning thuai thuai a, nawmchen tumin an hun zawng zawng an hman avangin zu leh ruihhloah an tlan a, an nunin a lo chhiat phah thin a ni. Engtin nge awmze nei taka kan hun kan hman thei ang? Tangkai tura ka ngaih kawng chi li chiah kan han tarlang teh ang. Pakhatnaah chuan nitin Pathian thil pek che chu thlir rawh tih hi a ni. Nitina ni thar i neih kha phur rit thlentu ah ngai lovin Pathian chuan a rawngbâwl turin hun remchang dang a pe leh che ah ngai la. Hun hi kan thu thu a kan pawhsei theih a ni lova, neih tam theih bik lah a ni hek lo. Engtikah emaw chuan he khawvela kan ni te hi a la tawp dawn si a. Sam ziaktu chuan, Ka hun te chu i kutah a awm a, a ti a. Zing kan thawh ruala kan tih thin tur chu ni thar kan hmuh leh tak avangin Pathian hnenah lawmthu kan sawi ngei ngei tur a ni. A pahnihnaah chuan Pathian hnenah i hun hlan rawh. Pathian chuan chhan neiin hun thar a pe che a, khawh ral mai mai tur leh dik lo taka hmang turin a ti lo che a ni. A ropuina atana hmang turin min duh a, engtikah emaw chuan a tana kan hun hman dan te kan la sawi fiah leh dawn a, minute khat chauh liam tawh pawh koh kir theih a ni tawh dawn si lo. Bible chuan kan dam chhung nite chhiar dan min zirtir ang che, finna thinlung kan neih phah hialna turin a lo ti a nih kha. Engtin nge a taka kan chet chhuah pui thei ang le? Awmze nei zawk leh hlawk zawka kan hunte kan hman theih nan Pathian tanpuina kan dil thin tur a ni. Kan thil ruahmanna reng reng chu Pathian kutah kan hlan tur a ni a. Engvanga buai em em reng nge kan nih tih te pawh hi kan chhui chian a ngai a ni. Kan thil tih thin te chu a tul tak zet em? Ringtu tan engkim kan tih a remchang lo. Pathian duh dan ni lo thil reng reng chu aih tiin kan hnawl ngam tur a ni. A pathumnaah chuan Pathian tan leh midang tan hun hran siam rawh tih hi a ni. Kristian ni lo chuan Pathian tan hun ka nei lo an ti ngai lo. Chutih rual chuan, vawi engzat nge Pathian hre miah lova nilenga hun i hman tawh thin le? I tanpuina leh thlamuanna mamawh ngawih ngawih mi engzat nge i hnawl tawh? Engvang nge niang le? A chhan pakhat chu Pathian tan hun awl kan siam duh lova, hun awl pawh nei lo khawpin kan vui liam thin. Kawng lehlam a sawi chuan kan rilruin kan thil tih tur hrang hrang kan duang a, kan thil tih tur tawp berah Pathian kan dah thin. Ringtute chuan Pathian kan dah hmasa ber tur a ni dawn lawm ni? Isuan, A ram leh a felna chu zawng hmasa zawk rawh u min ti a nih kha. A tawp berah chuan i mimal mamawh atan hun insiam rawh tih hi a ni. Mi zawng zawng hian hahchawlh hun leh intihthawen hun kan mamawh a, chutianga hahchawl tur chuan Pathian pawhin min ti a ni. Mi thenkhat chuan chawlh hun an hman te hian an rilru a nuam lo thin. Mahse chutiang chu a nih dan tur a ni lo. Hun chep tak karah khan Isua'n a zirtirte hnen, Nangmahni ho ngawtin thlaler hmunah a hrangin lo kal ula, chawl rih rawh u, a ti a nih kha. Isua'n hahchawlh hun neih tul a tih chuan keini pawhin tul kan ti ve dawn lawm ni? Mut kham lo leh chaw ei mumal loh avanga chaute chuan Setana beihna an do zo lo hma bik thin. Hun kan hman dan hi a pawimawh hle mai. Mi tam tak chuan ka buai lutuk tiin kan nitin hun chu kan hmang liam a, sum zawngtu tan mai ni lovin In lam hnathawktu tan he thu hi a pawimawh hle. Kristian zingah pawh mi tam tak chuan nitin hna leh ringtu nun hian inzawmna nei lo leh Nitin hna chu hahthlak leh phurrit ang hial a ngai an awm thin. I hmaia thlantui luang zawih zawihin chaw i ei tawh ang tih hi changchawiin hrem kan ni lovem ni tiin an sawi thin. Amaherawh chu hei hi Pathian chatuan thil tum chu a ni lo. Hnathawh hi chu sual a ni ngawt lova, bawhchhiat hma pawh khan Lalpa Pathian chuan mihring chu a hruai a, Eden huanah chuan a enkawl leh a veng turin a dah ta a. Vanramah pawh kan awm mai mai dawn lo niin Bible chuan min hrilh bawk. A bawihte chuan a rawng an bawl anga tih Bible-ah kan hmu a nih kha. Isua chuan a thuneihna chu kan nitin nun kawng engkimah zoh zel a duh a. Kan nitin hnaah pawh inrawlh zel a duh bawk a ni. I nitin hnaah Isua a lal ve em? Engtin nge a lal thei ang? Pakhatnaah chuan, i hna chu phurrit angah ngai lo la, Pathianin mawhphurhna a pek che a ni tiin ngai rawh. I hna chu eng pawh ni se, dan kalh a nih loh phawt chuan a zahawm a. Pathian pek che a ni. Kan hna chu hahthlakin hausak thur thurna awm vak lo pawh ni se, Pathian min pek a ni tih a kan pawm hnuah chuan kan rilru put dan chu a lo danglam thin. Thuhriltu chuan he thu tak hi a lo hmu chhuak daih tawh a. Mihring tan chuan ei leh in te leh a thawhrimna a a rilru tih nawm te a liam a tha a awm lo. Hei pawh hi Pathian kut a mi a ni tih ka lo hre ta, tiin. Mite chu rawngbâwl tur leh mission field a thawk turin a ko tiin kan sawi fo thin a. Mahse, Krista thuhretu i ni a, a duhzawng i hriat chuan nang pawh koh i ni. Kan nitin hna hi Pathian min pekah kan ngai a nih chuan kan hna awmzia dik tak kan hrethiam thei ang. A pahnihnaah chuan rinawm takin i hna thawk rawh tih hi a ni. Josefa leh Mari te Aigupta ram atanga an lo let hnu khan Nazareth khuaah chuan an cheng zui ta a. Chu khuaah chuan Isua khan a hringnun hun tam zawk a hmang a. Josefa kha thingrem siamtu a ni a, Isua pawh kha a pa hnung zuiin chutiang mi chu a ni. Historian te chuan Rom lalrama mi cheng zah ve aia tam kha sal an ni a, an zalen lo em em a, mahse kum zabi pakhatna hun laia bawi zinga Kristian te chu an hna a rinawm hle turin fuih an ni. A rulhna ro luah tur chu Lalpa hnena ta in hmu dawn a ni tih hria in, in tih apiang chu mihring tan anga ti lovin, Lalpa tan anga ti zawkin chak takin ti rawh u. Lalpa Krista rawngin bawl a nih hi. Chutih rual chuan bawi neitute chu an bawihte chunga ngil nei turin chah an ni bawk a. Hotute u, nangni pawhin vanah hotu in nei tih hria in, in bawihte chunga a fel leh a mawi tawk chu ti rawh u. Kum za tam tak chhung chu mihring hlutna chu chanchin tha hian a puang chhuak a, a tawpah phei chuan bawi awmna hmun apiangah a luh chhuah a. Tunah phei chuan bawi nei chu Pathian pawisawina leh thil demawm takah ngaih a lo ni ta hial a ni. Kan chenna khawvel hi danglam hle tawh mah se, a kal dan erawh chu a ngai deuh reng a. Hnathawktu i ni emaw, chhawrtu i ni emaw, i hna chu rinawm takin thawk la, i mawhphurhna kha hlen la, i thawhpui dangte pawh ngaihsak bawk ang che. A tawp berah chuan i hna chu dik tak leh fel takin thawk rawh. Rim taka hnathawk thin ringtu thenkhat hnen atangin lehkha ka dawng thin a, An pute chuan thil tha lo tihpuiah an sawm thin a, a then chu mipat hmeichhiat hmanpuiah te an sawm a, a then chu dan bawhchhe tura sawm an ni bawk a. Hetiang hunah hian dinhmun harsa takah an ding thin a, a chang chuan hnial an harsat hle thin a ni. Eng ang thupek pawh dawng ula, in hna chu dik tak leh fel takin thawk rawh u. Pathian duh loh zawngin nung suh ang che u tiin ka fuih thin. A harsa viau mai thei. Mahse thil tha lo tih ai chuan thil dik tih chu a tha zawk daih si a. Pathian chuan a awmpui reng che a, a tlansan tawh ngai lo vang che. Bible chuan, Hmanah chuan thim in ni a, tunah erawh chuan Lalpa ah chuan eng in lo nih tak hi. Lalpa lawm zawng chu enge ni tih fiahin eng fate angin awm rawh u. Eng rah chu Thatna leh felna leh thutak zawng zawngah a lang si a. Tin, thim thil tih rah nei ngai lovah te chuan telna reng reng nei suh ula, telna hnekin a thiam loh zia hriattir zawk rawh u tih kan hmu a ni. He Bible chang hi. I nun kawnga engkimah a takin hmang la, i nitin hnaah pawh chhawm nung zel ang che. I hring nuna nitin buaina chuan i rinna chu hnawt bo suh se. Krista thuneihna hnuaiah chuan i nun kawng engkim chu hlan rawh. Tichuan, tui alh thei chuan i nun meichher chu a ti alh reng ang a, chu tui alh thei chu Bible te, tawngtaina te leh ringtu inpawl hona te hi a ni si a.